Welcome to USA Mizo Family YouTube channel. Let's learn words. We will continue 171. 171. Guilt. Guilt. Thiam loh chantirna. Guilt. 172. Bind. Bind. Keihkawp, tuam, phuar hetia tawn bet ang chi kha. Bind. 173. He will bind our wound. He will bind our wound. Ka hliam hi a phuar ang, a tuam ang tih ang chi kha. Ka hliam hi a tuam ang. He will bind our wound. 174. Earnestly, earnestly. Taima takin tih tak zetin thil tih reh reh ah taima tak emaw tih tumna tak tak nei kha tia ang sawina kha. Earnestly. 175. Marauder, marauder. Suam hmang, thil ruk hmang, mi bum hmang kha tia ang chi kha. Marauder. 176. Furthermore, furthermore. Chutichuan, chumi atang chuan tehkhin nan i lo zin ta a, chumi atang chuan kan rawn chhuak khatia ang deuh chi kha. Furthermore, 177. Deception, deception. Bumna. Deception. 178. Adultery, adultery. Uirena. Adultery. 179. Woe, woe. Chungpik, vanduaina. Woe. 180. Devastation, devastation. Tihchhiatna. Devastation. 181. Transgression, transgression. Bawhchhiatna, pawi khawih, thil tisual. Transgression. 182. Redeem, redeem. La let leh thlang rawh. Redeem. 183. Lentils, lentils. Dailuah. Lentils. 184. Threshold, threshold. Bulthut, kawngkapui hnuaia a pawng khami a kawngkapui kan luh dawna khimi a pawng te lo awm thin kha. Threshold. 185. Mumbling, mumbling. Hriatthiam har, chiang lo taka thusawi thin nan an fing mifing lutuk hi chuan hriatthiam har deuh ten thu hi an sawi thin a, a nih loh pawh leh ih nawi deuha thusawi khatiang hriatthiam har deuh peh kuah peh hel teuh khatiang chi kha. Mumbling. 186. Footing, footing. Ke hniak, bul thut. Footing. 187. Porch, porch. Varanda. Porch. 188. Untangling, untangling. Hnawk, invial, thil invial khatiang chi kha. La kha a lo hnawk a khatiang chi. Sam pawh a hnawk. Len hnawk, hei len kan lo tah ta a khatiang a hnawk. Puan kan lo tah ta a la hnawk khatiang ang chi kha. Untangling. 189. Betrothed, betrothed. Inhual. Betrothed. 190. Engaged, engaged. Inhual. 184 leh 190 khi inhual tihna ve ve. 191. Aroused, aroused. Tiharh, muhil tiharh. Aroused. 192. Frankincense, frankincense. Rimtui, rimtui siam na chi khat. Ah tehkhin nan perfume te khatiang ang vel an siamna khami emaw thil ih sahbawn rimtui khatiang ang thil siam rimtuina kha khatiang kha. Frankincense 193 Fragrance Fragrance Rimtui. Fragrance 194 Myrrh Myrrh. Rimtui, rimtui, rimtuina leh damdawi siamna chi khat. Myrrh. 195. Lamentation, lamentation. Lungngaihna, lungngaih avanga rum tehkhin nan. Myanmar ram pawh kha a buai lutuk a, kha avang khan mipuite kan lungngaih avangin kan rum khatiang chi kha. Lamentation. Thank you for watching. Have a blessed day.